Hei ka subscriber ka hmuh a hming ka la hre bik lo a tunge hming aw? Muana. Muana. Muana a nia ka dawrah pawh a lo kal tawh a ani chuan MF Valte dawr kha khawnge awm kha? Melthum. Chuan tunah hian zawhna pahnih ka zawt ang che anga i chhan dik thei chuan cheng za ngai hlauh ang aw chuan time a awm lo ang a ih hero dealer hi tunah hian ih tunge le Amawi aw a dik chuan eh pakhat ka zawt leng cheng a hero product pahnih tal i hriat hriat i sawi ang a tichuan cheng za ngai dawng thei ang. Xpulse leh Xpulse leh Splendor. Splendor aw dawng chiang vel a ni ni hi a ale ini pawh kan lawm kawr a cheng zanga kan pe dawn a ni i hetianga kan lawm an sem tur hi a mawi hero ten min rawn pe a ni Lawm e a mawi chungah pawh kan lawm e ale ale a ni a hei tunah hian millennium millennium ah kan awm mek a hei kan thiante hi zawhna ka zawt dawn a tichuan an chhan dik thei chuan cheng zanga an cheng zanga ve ve an hlawh dawn a ni an inkar ah hian kan thu teng chuan thianpa ih Xpulse hi eng company nge? Xpulse bike Xpulse off road nan te an hman thin sang deuh hi eng company nge? Honda ni. Bik lo phawt chuan a lehlam a mi ka zawt ve leh ang pakhat tal in chhan dik thei chuanin cheng zanga ve ve in hlawh dawn a ni ehh Aizawl ah hero dealer kha tute nge kha? Aizawl aw an hre lo. Theva hian a hria maw hero dealer kha a hin ka hrilh anga hero dealer kha ih maw tuarpui te khanin tayar an fak thin a tiraw chuan tayar an fak thin a tah khanin an sawi tawh a ni. Tah chuanin hero dealer kha tute nge ni ta le? E dika aw. Keimah ka chhang thei. Ha. Auto work kha chu ni a ni lo a ni lo. Eng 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 tayar nge an fak kha? Zo zo kha chu tering ka ti. Zo zo ti. Lunglei road a nia lunglei road a nia. Ah thei ngil. Tu hero nge ten chi thin kha. Sak pui nasa thei thin. Chuan ani leh pakhat ka zawt leng che. Scooty ah a chhuak hmasa ber a ni hial mai thei a. Scooty chu Mizoram ah min rawn chhawp chhuah hmasak ber tun ni mai thei a. Hero product ah khan maw. Enge pakhat tal hriat i nei le? Scooty ah maw? Aw scooty ah. Hero product pakhat tal. Flight a ni nge? Flight kha Mahindra nia hriat hriat sawi zel rawh. I risk huh chuanin i. Radio vel kha. Radio leh flight chu company in ang a. Chuan. Ka hre ta miah lo dang ho chu. Sir hian a hria ang. Rei chu ni lo tawh. Ah ni lo phawt a. Chuan scooter scooter a zil a. Ka han hre lo. Ani chuan hero product hero product ah khanin lar deuh mai van Lalpiangana a hla te pawh tel a awm a. Chu che nge le? Karizma. An chhang rual a. Karizma a ni a. Chuan a nih leh Karizma ni lo kha hero khan eng eng nge lirthei dang an siam kha tikhan chuan i sawi teuh thei tawh mai thei a ni. CBZ vel hi an siam em? Aw CBZ te pawh a ni a. Chuan Splendor hi a ni ve em le? Splendor pawh a ni a. X ka ti anga X ka ti anga bak chu ka sawi lo anga eng nge tunlai lar deuh kha off road nan an hman thin kha. X pulse X pulse Riz rawh riz rawh. X a a lam dan kha ka hre lo reng e. Off road nan an hman thin kha eng nge kha? P L U S E kha a ni sia. Sawi pawp chin teh. X pulse. Aw sawi dik ta tlat mai. Chuan a nih leh X pulse chu khawiah nge an zawrh le? Veng anga maw? Ai X pulse kha Aizawl ah hian khawi hmunah nge an zawrh le? I i i Bawngkawnah a ni lo min Bawngkawn. Bawngkawnah chuan a nia eng hero nge kha? Hre tep tawh. Mahindra Amui Honda Ani dawn ami. A van teuh em. Hero Honda Hero Honda ni tawh lo a Hero nia chuan ah nge kha pakhat in hre tawh a pakhat tal hriat leh ngai in inkim turin umm ka hrilh ang chauh aw Amawi hero tu hero nge han ti teh tu hero nge Amawi hero an tih thin kha tichuan in hre tawh e Amawi kan hriat dan hi a dang lutuk a Amawi hero tih khan lo hre tawh rawh Amawi khutah ni lo Amawi tuiin Amawi hero te a ni ta maw bottle pawh hi Amawi ih Amawi te company vek a ni ta khami Amawi te hianin chi hrang hrang an nei a bottle ah tui te tawh hi water bottle te chuan hero te hitachi te chuan sml te khang kha an nei a chuan tunah tunah ih in insem turin cheng zanga ka peng cheu ang a tichuanin ih hemi hi tuna kan lawmman sema hi Amawi hero tena hetianga question zawh a a hria te pek tura min rawn sponsor a ni tih kha kan sawi tel duh a ni aw. Eng in ei ang? Eh ice cream ice cream vel an ei. Ale. A lawm lutuk e. Ani. Kan lawm lutuk e aw. Emi valte youtube channel in lo en dawn nia. No subscribe dawn nia. Ale. Aw tah hian hei pheikhawk tah hian Malsawma store ah hian pheikhawk kan lei dawn a chuan tah hian zawhna ka zawt dawn a chuan ka zawhna hi pahnih tal min chhan theih chuanin cheng zanga hlawh dawn a ni chuan ih tunah zawhna kan zawt ang hei a lo la ai pass lo tikhan lo la tawp lam umm umm le ready em. Hero dealer Aizawl ah hero dealer a awm a chu chu tute nge le Amawi aw dik pakhat pahnih pakhat chiah ngai tawh nia aw pathum ka zawt ang che anga pahnih tal i chhan dik a ngai ang chuan Amawi hero ni ta a Amawi hero ah chuan tunlai hianin lirthei chi hrang hrang two wheeler chi hrang hrang a thleng ta a ni chuta mi pahnih chu i sawi theih chuanin han sawi chhin phawt teh le pahnih tal. A eng ti zawngin. Scooty ah te bike ah te eh eng nge product an neih tih ho kha hero product a kha maw a kha han sawi chhin lawk teh. Scooty ah eng nge i hriat risk hrim hrim rawh a dang company dang pawh kha risk theih vek risk hrim hrim la. Maw access chu Suzuki nia cameraman hi lo nui nasa lutuk a. Xpulse ami Xpulse Xpulse chu han en chhin teh i phone ah Xpulse Xpulse i phone ah han search lawk teh Xpulse la deuh atangin rawn la rawh Xpulse ih Xpulse tih kha han search teh Xpulse 200 tih la maw. Xpulse 200 204 V hi mi? Umm 204 V a chuan umm chu lo eng nge pakhat kan zawh leh a chuan scooty ah hriat i nei angem? Scooty ah chuan ahh Yamaha te nia tiraw? Ah. Chuan Yamaha kha company an ti ta, Yamaha nia Yamaha Suzuki nia company TVS te an ti ta a. Chuan a hero product bik ah khan scooty pakhat tal Vespa a awm bawk a nia. Vespa kha chu ni lo va. In ni no ka hre ve. Pakhat chiah hma bak a awm tawh a ni aw. Engmah ka hre hlei nen. A nih leh bike ah ih Lar deuh mai Vanlalpianga pawn a hla a tih lan khang te kha a awm ta. Han sawi leh thei le. Vanlalpianga Charisma. Hero dealer a hriat avangin cheng zanga kan pe ang. Chuan tuna kan pawisa pek a hi Amawi hero sponsor a nia. Chuan hei pheikhawk mawi deuh deuh tam deuh a awm a hei in lo zu dawr theuh dawn nia. Di buanga in sawn sa kan kal dawn a tunah hian hei di buanga in sawn sa helai hi hei mama a awm a mama hi zawhna ka zawt dawn mam cheng zanga hlei duh em a ka camera man hi tah hian a chep lai hian ka inrawlh ang a ih cheng zanga hlei duh em. Aw duh e duh te chu. A nih chuan zawhna kha zawt ang che nga rang tawkin min chhang rawh aw. Ring deuhin tah hian mic zawnah hian tawng ang che. Ih tuna Aizawl ah hero dealer tute nge? Amawi. Aw tik pakhat chuan ih hero product pathum ih rang deuh a i sawi thei chuanin cheng za ngaihhlawh dawn nia. Xpulse Pakhat. Charisma Pahnih. Chuan lo chhuak tur hi XMR a awmin ka hria. Aw chuan pathum a ni ta. A dang hriat ila nem? Aw Splendor te. Aw e i hero hero fans a ni hei hi chu aw. Aw a ni chuan cheng cheng zanga a hlawh dawn a tuna kan lawmman pek a hi Ih Amawi hero tena an rawn tum a nia, ih sponsor a kha mipuiah a dar zau thei ang ber a pawisa kha ih an chan an duh avangin ti hian min rawn tih tir a ni aw, an lawm lutuk e. A Ricky dawrah kan kal dawn a i dawrpuiah tah hianin ah thil kan zawt anga kan zawhna hei camera chi hrang hrang ka sawi tawh kha maw hemi GoPro Hero 9 ka unbox a ka sawi tawh kha tah hianin. Installment te pawh khan a lak theih dan a awm a ni tih kha kan sawi tel lawk duh a ni. Chuan tunah hianin hei a nghak tupa hi a hming ka la hre bik lo nia, a hming ka la hre bik lo a. Tih sir i hming min hrilh thei nge maw? Aw, hming chu Ngaia min ti mai a. A, Ngaia nia, ka ka cameraman hi lo inring se. I zawhna ka zawt dawn a, zawhna pathum nge niang aw pahnih, pahnih vel zawt ta ila chuanin Ka zawt anga a hriat zel chuan a hlawh a pung tur a ngai ila ih hero hero dealer hi tunah hian Aizawl ah tute nge le? Ka rawn hre lo Hero dealer hre lo mi? Tuarpui te khan an fak thin a ih tayar ah khan tuarpui te khan an fak thin a an ih tuarpui ten an fak thin kha ih enge kha Lunglei rawt ah khan Ka van hre ngai lo ka en ngai lo va. A awm ve tho. Ani chuanin Hero product ah khanin enge i hriat pakhat tal han sawi teh. Hero product a hriat chu tuna scooty chhuak thar zoom tih kha ni lo ka hria. Kei pawn zoom kha ka nei ni. 110cc nia tha khawp mai. Ka zawhna te tha takin min chhan sak a, i hre bawk a, chuvang chuanin Tunah chuan cheng zanga i hlawh dawn a ni. Ale, eng pawh an lawm e. I buai em? Camera in ka la lawk ang che, nga zawhna ka zawt lawk ang che aw. I chhan thei chuan cheng zanga i hlawh dawn nia. Aw, ho te, ho te, tuna i thil sil lai atang chauh hian ka zawt ang che aw. Aw, tuna i scooty sil lai hi eng company nge? An en vang vang la maw? I maw? Helai ami hi hei hi eng hei eng hei eng company nge i hria em? Helai an sil lai hei aw. I hriat chuan cheng za ngaihloh dawn nia. An en vang vang la. Ring deuh a mic a chhan a ngai dawn nia. En vang vang rawh le. Tunah hian a en mek a hei a en kual nasa khawp mai. Tunah hian eng company nge ka zawt a hre lo a a van pawi e aw i hriat chuan za ngai hlawh dawn nia aw uluk deuhin han en rawh a inziak vek a nia pangah. Na ka zawt ang cheng a, i hriat chuan helai tlar zingah hian zawhna ka zawt ang cheng a, scooty tlar zingah hian i hriat chuan cheng zang a i hlawh dawn nia aw. Aw, tuna helaia a sil lai hi eng company nge le? Ring deuh a chhan a ngai dawn nia, mic ka hmang lo a. Hero no. A nih le, aw eng company nge ring deuhin han chhan teh. Hero. Ring deuhin. Hero. Aw, chuan a nih le enge hming? A inziak vek a ni aw, entawn a exam ang vel i ni. Expect. Ni lo tlat. Han en vang vang teh le. Oh, zoom. Zoom. 110 cc ni. Ah, chu mai teh chu. Chuan kan cheng zanga i hlawh ta ni. Ale, kan lawm e aw. Heta hi hei Hotel Florian an safe a awm a nih hi. Zawhna ka zawt dawn. Mic ka hmang lo a ring deuhin i chhang dawn nia aw. Pawi em? Zawhna ka zawt ang che aw. Chuan i chhan dik thei chuan cheng sang khat ka peng che aw. I Aizawl ah hianin Hero dealer kha i tute nge? Khawiah nge awm? Aw rang khawp mai hre khawp mai chuan Hero product pali tal han sawi teh i sawi theih chuanin cheng sang khat i hlawng. Zoom, Splendor, Xpulse, Charisma. Aw, chhang dik vek tunge hming le? Lalsangmuana. Aw, Lalsangmuana. Lawm lutuk e. Chuan kan lawmman tur hi a mawi hero ten an rawn tum a nia, cheng sang khat. Umm, an lawm e aw. Hei chuan bazar pahin motor a sil tir theih two wheeler a sil tir theih motor a sil tir theih bawk a tikhian chuan thlem hul vek bawk a khuh pheng phung ti deuh pheng phung a tlan chhuah kha a awm lo a ni a tha khawp mai hei tiang hi a la tam lo khawp mai a hair dryer ve a nih khu.